Hei tunah hian Pu Remruata Pu Chhungpuia a ram Hrangkhawl ram a laih naah milim a lai chhuak a hei. Enge ni ang tiin kan in siak laih laih a hei kan ri nuaih nuaih mai a. Hei hi a ni ta a a mak kan ti tlang khawp mai hei mi in an en huai huai mai a hei hi hemi ka kawh hi in hmu thei maw mihring lem tho a ni ta a hei hi. Hei hi hei pawh hi mihring lem tho a ni ta a hmeichhe lem ni awm tak a ni a helai hi a hnute hei hi a ban hetah hei a ke lam a ni ta a hei a mak kan ti tlang khawp mai a kan inrin siak luih luih mai a hei. J c b na a laih chhuah anih avangin helai ka kawn lai hi j c b ina a blade ina a hai khem na a ni ta a chu keipawh ka sik thin a a hnip ang reng a a neitupa pu chhungpuia pawn sik suh min ti a sih chhin tur te an lo dah a a khem. Ih a hnip ang reng tho bawk si a tunlaia cement a plaster ang chi chu a ni chuang si lo a cement a han tih chi mai kha a niin kan ring si lo hei kan inrin siak luai luai mai a a mak kan ti tlang khawp mai. Pu Chhungpuia a nei te pawh a Pu Chhungpuia thla ka rawn la lawk dawn nia hei hi.